tunlaya thillar deuh pakhat chu group hrang abikin titiang Facebook le WhatsApp lama an thukhel pui ber mai chu tun hnaya thatharak tanga kan hman tur MVX 2019 hi ania hemi dan thara hian lirthei shem tu te lirthei khal tu te dan bo chia te shremna dan ti punna ni dona asa taka ti punna ni dona hemi chungchanga hian neu atam hle mai an khel na sa hle moya politics lam thlenga inchir the nan tele mun shanga titiang police lampang tele a civil ang zong thlengin incher the na sa taka thleng meka post po atam mal hle maya kan hre thewanga hemi chungchanga hian soidu pakhat ka nei chu he hi tunlaya kan khel ber hi dot thu thang mai nin ka ria a chan chu police thu chuale police page website te pon yang chu traffic SB thu chua thlengin kan bi kola kan en chiang veya khoyama a hian kan strict thar do ne ma kan la vak do ne kan check do ne anti om reng hi ka mulawa chu takara chuanin then khathian an strict thar don tiang zonga thuvor darvak mai te tinga post thlale chang chon an strict don sia tia tiang he strict reng ro se he tiang ringot lo ti adem zong de ya tong kam nei hi an tam hle in ka sia hemi hi soi chen ngain ka sia ni khoyama hian ke chon an strict thar dona mobile checking an nei vut do ne tiang hi kalam homi elowa dan tharan manga dan bo chetu te remna dan tur hi a khau do ne an ti kha ka sia ni maya mania superintendent of senior superintendent traffic thu chua khan kan lo mu ve lo memo he dan thar hi lir thei khal tu te remna dan ani lowa lir dan bo chetu te remna dan ani ati kha di khop mai dan zom thatan hlau tur pakhat ma om lowa a him zoka a tha zok boka chu thil ni phung zok ani tuna heta hian tun ka soyo du ber zok chu tuna hemi dan thari kan mang dona pollution tilo po at fine kha apung chho viawani tun ma zong atang pollution tilo po kha pollution test tilo pollution certificate nei lo te hi a hremna dan hi om charani engwangin nge he dan kan man don ta ka wanga kan ti kan tak kan ti chuan kan ti lui kan ti chuan ti lo kha kan lo tam lu tuk ti na ni mani lo ka po ka tia tun thu thar chu ma khan ka tia mian tam lo khop mai en tlem khop mai nga ngai mi eloin kan ti the ni chu tiang khop kan ngai tha thil chu ni a hremna dan ron san don ta ka wanga ti vak kan ni chuan anor kal chop ngai kan ni ti na ni dan yena min nor kal lo chuan zom tum mi elo kan ti tur kan mo phurna lir thei nei tu kan ni na nga kan mo phurna ti du lo dan zom du lo kan ni ti na ni anor kal chop ngai kan ni ti na ni chu tianga ni chuan in hei ai na jok te hi dani siam sela kan van that pui do ne mo ka ti ti dei tiang hemi chungchang thuleng vel wa ka tang hian heti khopa dan bo chetu te remna dan kan hlau chuan dan hi kan van lo bo chena sa om me o ka ti then kha chuanin kan soileng mi hring perfect kanom lo mi hring fam kim kanom lo ti hi tan chana kan mang thin hetiang thila hian hemi ya ka soidu chu nie perfect kanom lo mi fam kim kanom lo chu wanga dan zom tur siam chun ni kha dan kha chu zom thei mi hring zom thei tura siam zelani kan mil to kan phak to anga siam zelani tin ama ka soi tong khan parking chungchang te dan bo chiat na te naw reng a hian ti pal thil thu ang chi hi choi tam lem lo ani tun dan thar tura hian choi tam don lova choi tam tur ho reng khan en kolela zu in wang te driving license nei lo te kumtling lo khaltir te chutiang zelin driving license expire to te document renew lo te motor document renew lo te insurance ti lo te ti velani ti lui thilani ya khang kha chu ti tiang ti lui thil ti top tiang in thla da thilani khatiang kha chu kan zom nge tu ni ramdang hi kanin te khin thina ramchang kang jok te hi kanin te khin thina kan na tho dan chungchang te kanin cheidana po le kan police ate po kan te khin thina chung kan te khian ani se chon anni na an dan ngai poimo ang hi kan zoma poimo hle ka sia kan chu kan ti ve ngei tunin ka sia ni
a tha ka ti khop mai he hian ra tha ron chuani kan dan tar hian manani ma ho atangin ra tha ron chuanga la kan dan zom lo thin te a ron pho lang chiang hle ni ti luina mang lo chuan pollution test po ti du mi lo kan lo tam hle ti a chiang reng maya pollution test tam lu tu ko wangin traffic a jam ti thu thang thom thang le thala ko om zeu mai then khat chuan enga tinge motor khudum tak tak khu tak tak kan hmuwa enga tinge an man si lo ti te hi alo om thin ani engang pon India rama chuan ti tiang India ram mai lawa po pollution paltlang tur hian te sangaya khol mangin te sangaya chumi khola chuan an te sa chumi a pass miau chuan a khu khan leilung te bol hlo lo borok te bol hlo tur khop a pe chuak lo ve a him tok chin phal zat a pe chuak ke ti na ni phal chin kha a pe lo ti na ni motor len le te dana zirte po lo ni ve ang tin certificate an nei ni miau kha chuan an te sa test na ina pomani si kha chuan kha chu soi thei om lo ani bike ring te po chu tiang bokin mi zong zong in kan ngai mo kan ngei kan sia khatianga khanin phalchin kha om vele tlatani anan te satling thei mi alo te pon om veya chutiang na chu han ti zui vak ngai na hi om big lo ani adan keng ko tu te tan po hian tiang zel chuanin ani certificate an ron nei min pollution certificate an nei ni chuan khang em te kha chu soi cheloila soi se loila sarkarin kan phal tok chin mithiam ten uluk takan ngai to an phalchin ang ani kha chuanin certificate an pe a he him to ke an ti ni chuanin kha mi soi buai thi kha chu ti vak ngai na om lawang karing khatiang kan ti du ni chuan court a te khin mai chi ani mel zoka chu wang chuanin hemi chungchanga hian midang kanin thi kwal vel mai mai am oti karil ro lo lang thin hetiang anan soi hi chuan kan dan zom lo awangin midang dan zom ve tho si te kha kan va thik thin tina ni hi poimo khop mai he aya dan khau hi mangila chu kan la that pui le zol karing khol abik takin bol hlo pai dan chungchanga po hian heti khopa poisa choi sang tur wanga dan kan zom that don chuan kan man huna phei chuan kan van that pha in kan van hlok pui don em ma se ka soi du ber jok chu hetiang thu thang an strict don ti ang chi hi chu rin thuleng wak vel mai ning ka she khoyama police thu chua hian an strict don an check done ti hi om lo ka mulo ani ti hi ka soi ngama tin engtik lai pon lir thei khal tu kan nia lir thei en kol tu kan nia midang phurchi kan nia mo ni lawe mo private ani mo lir thei document fel 5 vek engtik lai po check thei tura mu tir mai thei tura kol hi kan mo phurna ni chu kan ti nge tura kan kowatla ni chu a Christian zia a piang thar zia bok ti kan hriatlan thar angai hleng ka ria tunlai phei chuan atak keng lu lowin application mangin fel takin phone ada lu vek theya mase hemi kan soi hian ap khami kan document a thalak ringota kha alak thin lo ti kan hriat angai ani kan nei lo proof nan hetiang hi ching te ngu phone document da thathi ching thar te ngu ti kha kan soi thar le do ni in the vine mak tui bang tha vek ule